Between Hammer and Sickle, Communist ti du da na hnuaya bungsari na tu khat chu kan seminary a chuan boruak thalo deuh mai alo thlenga kan thian pakhat German tlangwal close na la chu anron ko chuaka zana po alo kir le to lo secret police te chuan khoilama nge an hruai ti po kan thazui talo ani tunge adota anron ko le ang ti in thinphu de pin kan oma hun reivak lo nuwa chuan midang po chu thuzo fia atan ti in anron la le ta he thil hi Hungary zirlai helna lo thengra chuani thlasom pariat nuwa phei chuan zirlai man hri aleng ani taber mai helna lam tran dewa tongkam che apiang chu anron la ta ngau maya ani telin an man tam tiala pastor le zirtir tu po an tlem tiala kapamul mai chu karil ruwa aliana communist sarkarin sa kholam ngai tu pol asiam chungchang asoi sela wangin atu soipo an khap sak mia to kha ania chanchin tha po aruk te in asil thei to chau ani andaman lo awanga him chau ani to Cruz khuwa po pastor pani chu radio Europe radio chanchin thapuan chuana an ngai thathin ti wang ringotin an mana he program hi communist sarkar chuan ngai thak a khap tlata aru ka ngai thlatok chu anum vereng tho Hungarian le khabuziak tu pakhat khothlang lama tlan chiain asoi danin communist secret police te chuan Hungarian police te chu an ring zo to lova Russian secret police nge a hmuna kalin bei pui an thlak thina pastor tele pui thiam te po tu ma an zu bik lo ati ani thian thar pakhat German mi secret police training na atanga an ban chu kan zinga aron lut ve hlol maya a ming chu Fish Newman ania a chanchin tlang pui ama nge in a soi chu secret police a kalu phata tangin ka chanchin kan chung khat laina zong le ka seilen na te ziakin da vek ania communist ti luina alut kania hun rei tak USA khosato kan chung khat hlato taka tangin le khathon kadongnol maya hemia wang hian buaina ka tok teuh hle kum thumna ka training lai mekin kanuna danglamna pian tharna ka chang tatlat maya chu wang chuan min hnot chuak ta ni ti na soi kum sang kha chakwa somnga le pakwa January tha chuan vur atana sa hle a in chung le ko thler zong chu vurin a khu luk maya tlang sang pui te po chu lapar pho ang mai hian vurin a khu war veka kholaya chuwa har sa hle mai ma se hi hun rem chang mangin thian then khat te nen kan ko ran ho chung kotlo chuanan kan mang tangkai hlawa tu khat chu kan thian te fapa pakhat hian Bucharest atanga nu pakhat lokalin rang taka min mu adu thule kongkam chulbuk pakhata min lo nga tur thu min ron sila man mo takin chulampan chuan kakala vutbuak rong puan lum sin hi thingbuk pakhat bula thu kawa muwa mi mu ve le man mo takin mi ron pan hnaya elisi alo ni renga engwanga chutia local te thut nge ani ka zota elisi chuan nizan khan kapa chu policein an man le ti min hrila kanuero chu adam tha police ho chuan an kut mor poin an khoilo ti asoya kapa chuan an hruai dona athu soi chu ama hek tu le kei afapa chu min hmangai thu asoya kapa man tir tu chu pastor kapa point alo ngai nat le amangai em thin afapa ang hiala alo en thin hi ania hepa hian lo he kher lo poni se engtika emo chuan kapa chu an laman le tho kan ringa mitlang tak engma zep nei lo ani ang bokin midang po thatura angai ani ama ero chu he pastor aman tir tu laka hi chuan aril runat tur zia hi suang tu phak rual ani lo elisi hne na chuan heta I om vereng hi itan ahim lo kapa an man rual hian keipo min en tha uluk le zualanga min man ve ngal po ani mai thei katia
eli si chuan kalo kal lo thei lo ani inuin isiat ve nge adu sialom atia khovot nuaya chuan atong khulai laya kanu chuan kapa mantu police ho chu apple pakhat theu apea kan ina local reng reng chu athil nei engemotal hi ape thin renga kapa an hruai chu ama chuan tungtai rualna an nei ti eli si chuan a sei boka khua alo thim tan ta tia chuan eli si chu thim tham kara khovot hnuaya chuan akalbo le ta a eli si kaltak hnu chuan ka ngai tu na chu akal ding hle a engwanga kapa chu a thian tha pastor chuan man tir mai nge ani chu o an nor lui nge tilo thei lovin ama chu an khing zok hetia miril ru ti ke dar som vek hi communist ho thiam zong takle an man ro thaber pakhat ania chu baka buaina chu anitelin aso sang tiala sa khoti chimi bei pui chu an thlak tran tatak takani thu thang diklo pui mangin ko ran chu an beya diklo takapu in ruk mang poisa e ruk ching ti te in an puwa dot hlang lakapu in pastor le rongbol tu te chu an mana lungina an khunga zungol veile mi nei ringa nun tum en thatu ram phat san tu ti in aming chethei ang berin an puwa hetianga ten om taka an pu hi khothang lama rongbol tu te chuan an oi lo ani ti ka han riat phei chuan karil ru hi arum tak mewani chutia kapa an man le ta ka chuan kanu chu ka ngai tu hle a bishop mular hne na chuan kanu enkol tura bukhare sakir le mai chu kadila achulang anga in hlo fak na ka zong mayang chu katia ani chuan man mo lutuk te su khai inu chu athabar zual pui are to ani chuan hetai omreng hi athazo kang izirlai alaklo sia kum khatlek izirle chuan kum thumna izo to mai donani tarmai kani to awangin mamo kanei tlem hle to a inu po chu engamoti ti in poisa in pui thei kain ringani chu lo renga ipalaka hian lom thu soina turin thil na satak ti kaba ani atia ti chuan kapa lungina atan le chung zong chuan bishop chuan kanu chu thatin cheng somruk athon thina kanu tan chuan chonghei lova khosak ve theina trok ania he bishop hian anei zong atana amamo bak chu pastor lungina tang te chung ko tran puinan asemral vekthin chulkar engamozat aral hnu chuan kanu chu kavakana sibiu kavathen chuan kanu chuan kapa nakal san kha alo chhun zoma ama hnapa ngai baka atul hle ti kawa hmuwa ko ran wak vai tan po na sale zualin athoka mituitla a thukun reng man anilo ti ain hriani chu mai ni lovin atana chandam na duom tak chu ni tin chul takle rim taka tho chu ni in a hria kumthum lai ka zir hnu chuan ka zir lai chu kalo zo ve ta a karil ru chuan ruk surkar krista do dal tu tan nilova ramle nam chan chhuah na thok turin ka in bua sai so sawa nima sela chutiang be se na chu thil theilo wana ra ang chau alo ni ta communist sarkar ta na thok tura interview na ni chu alo her chuak ta a heta hian ka chanchin chu dil chu takin min zota eng nam nge kani ti min zo chuan juda kani thu ka sila chu vele min betu chu aphuzok maya engwangin nge judami in christian theology azir vengot mai ti ni om takin min mela chu baka min barakhai thut ang mai hian hebrai tong moi tak mai hian min han bezui le tangala israel rama ka om ve to thina sin atia kapa chanchin min zo chuan lung in atan thu ka sila ti chuan zoite in kanin bezui ta a ram thiang hlima a chen ve to thu tele akal thei chante min sila kum sang kha zakwa somli chhovel khan israel hoten ram thiang hlima kal du te an pui thei lai khan alo zukal ve a chu Jewish Welfare Agency ti in an vua Israel rama ka kal lai chuan abo ruak arit hle maya mun tina in beina a oma indona mun tak thleng ta ni berin ka in hria
heti lai hian Romania ram chu ral muang tak communist thurin le in ra be na ang hi a om lo ni in thu thang kan hria ka han ho zet chu ka in chhir ngut mai heti tak khian a hre omang ti ka ring lo ani atia athu soi kal hmanga tang chuan juda ho kho sak zia chuan alung alen hle ni in a hriat theya ama po chu ser tan to alo ni nge a ke point ka chan chin chu ka hril ve thuaka ka chan chin an hriat chuan alu athinga min leinat hle ti a hmela alo langa kan in ngai na ton ta hle a kan hmel ma te chu kan hria a hming po ka zot ngam lo chibaya akut vuan tur po in ka ngam lo thil tul berni hek lo le ado kana lekha chu achu kawa itan engemo ka ti thei mai theya nima sela ishiat lo a tha zokin ka ring atia asoi omzia chu ka hre thiam mai lova kum khat nuwa chuan katana athil ti chu ka hre thiam ta a communist ho chuan voi khat ma min ko le to lo ka chan chin ziak na bu chu abo to aninge yang Romania ram mi pui chuan party pakhat chau din theina sarkar in rel bol dan chu an ning tatak zeta mi tu po in an nun na da khama communist sarkar pai thak na chu tho an chak et to ani akum le nipui lain Bucharest a chuan ka vakala kapa chu sipai ro rel na ma chuan ding turati alo nia he huna hian keile kanu chu kan lang ve thei don ti hriat tir na le kha chu kanuin alo dong to a kapa an fia na mun tur lampan chuan kan nu fa in basin kan kalta a pindan zim te do san omna le achunga puan sen duk in zarna a chuan kan luta lian pui mai hian mi te dik na hum tura mi pui te ta na thok tu ti hi alo in zia kul maya communist suai tu te thalak chuan bang chu an lo chei moya melbum ro pui le thur ti om tak mel an puloma helai hmuna hian thutluk na rap thlak tak chu voi engza tak lo rel to angmo ti in ka ngai to a ro rel tu chu sipai cornel ania a ngonga thinrim thisen zam sen duk rai mai le a kokia thil sen in bel chuan atilang rap thak hlea kapa pu tu mi pahni le mi sei satura sarkarin aroi bik mi multhiap thuap pahni te chu akianga chuan an dinga atula piang thokngal thei tura in peisa in thupek an nga ka kapa an hruai chu nu chuan ziak tu pakhat chuan lekha them hi min ron pe a chu lekha chuan kapa chu poisa tam tak choi tir ani ba ka kumsom hni panga chung lung in atang turin achung thu rel ani ti aloin ziaka chu atan masak a in kumnga in an bel ti na ani thil maktak ero chu lekha chuan an hremna tur chan engma zialan ani lo chu ani chutia kapa an hruai liam hnu chuan keini nu fa chu ni sen sa hnuaya Victoria kot thler atang chuan kan kir le ta ani nirei lo te hnuwa chuan mi pahni sarkar mitir hi kan ina chuan an ron lang le hlol maya kan thil nei zong chu sarkarin min lak sak ma a chin chia tura lokal an nia a ma dei atangin an thil ti dan chu kan lo hriat than to awangin kan le khabu poimo le thil hludang te chu kan kol ngam to lova kan thian te kan lo kol tir hlom to a reilo te chungin an enfel thuaya le khabutlem chu kan kol an phal boka kapa chu sumtam tak choi tir tur aloni ta ka chuan kanu nen chuan ti ngai na kan hrelo hle maya kan nei chun ang chu kan peta a adang kan labat zong rul na atan chuan kan dam chunga Romania ram chuasan lo turin mintia kumruk aliam nuwa khothang lama kan chukma chi taya poisa chu min ron thing le nge ni kapa anman le kum nipui lai chuan a thian pakhat professor titulescu mithiam kumsari lai lung ina lo tang to chuan min tran puya wangin Romania Academia Library le khazir min phal saka hetianga phalna ka nei thei hi mihring te thunei na pia lam ni in ka hria tunma thil hlu te chui tura Vatican Roman Catholic ko san mun pui library lu phalna mu ang hiala ka in ngaya thilwan nei thak takani he library hi
kho thlang lam library nen chuan a in ang lo hle a lehkhabu pakhat ma dah chhuah ani lova tala a kal hnan vek ani mi in a chhiar duh a piang chu a enkol tu hnena adila lehkhabu le a chhiar tu hming chu ni tinin secret police hnena hriat tir zel angaya chu baka plateau kent einstein le midang te chanchin le thuziak reng reng chu tuma chhiar tir phal ani lo chhiar kop thiam professor titulai skill chuan kapa nena lungina an tan dun lai chanchin te a soi thina lehkhabu hrang hrang po asiam trewa ama an man dan chanchin chu hetiang hian min hrila kumsang kha zakua somnga vel kha ania chuti lai chuan marquis ho le communist ho chu tlang rama anin bei thina marquis chu indo pui pahnih na lai vela french hel ho communist le german du lo pol anni katupa iona chuan marquis ho ril tram chu akhongai awangin eitur alo pe a chu wang ringot chuan iona chu an man ta a chu mai chu du tok lovin iona hnim hnai tu piang chu an man veka keipo chu iona lai chin hnai kaloni ve awangin min man ve ta a iona hi atet laia ka hmu bak chu apui tlin hnu hian voi khat ma kala hmule lova ma se kanin lai chin na nge zia chu ama awanga lungina kumsari ngot mai ka tan na hian atifia tok hle ani chutia lungina kan tan ho lai chuan tang dang lo lut thar chu iona chuan akhonga ya wangin thingpui no khat alo pe ve a chupa lo tang ve chuan lom thu hril pain engwanga lo tang ve nge ani azota iona chuan tuna thingpui ka pek ang chia midang ka pek awang khan min manani atia mithar chuan thinrim zet hian chutiang awanga mandu tu chu vokpui tluklek ani chu atia iona chuan min man tu chu nangma nge hi in yalom min hre to lo po ani mai theya ke yero chuan kala hre chiang hle chesin dan lek ko tupa thiam lo min chan tir awang chawa keile kalaina te zong zong po lungina tang kan ni hi atita hrep maya atia library a chuan zinga tanga tlai thlengin kan du hun huna kakal min phal saka mumang lampo a anghial zokani ma sela library ngak tu putar si hal mei bul ang zetamit meng ver ther nileng lenga min en thlatur ringota thu ve thin chu ka kham tak zetani anila chuan thon thubu mai mai akeu nileng thak thaka akianga le khabu hlu le thatak tak mi ten khovela le khabu tha nia an ngai le an hlut sak em te ai chuan thubol hlo tak tak in zia na bu chu angai hlu zoka min en thak du wanga a le khabu chiar lai da khopa a tho ve zia thin chu a kham om tak zetani sumlama kan har sata wangin kanu kianga po enge moza tal ka tho chu ma lo chuan sibiwa kir katum to lo thu ka hrila communist sarkar chuan na tereu te thlenga an thu hnuai anda veka wangin le na deal na office po tlem te chau an hona wangin zingdar nga atanga zandar so pani thleng thak thakin na be sei ho chu kanin tar thina kan dor thei hun alo thlen poin kan chan chin chu akim chang thei ang berin an chui le te a hetiang reng reng hian hun kan hmangral thina ma se na tho tur kan mamo ve miau awangin kan kal lo thei thin si lo communist rama reng reng chuan mitinin na an thok vek tur ani ti hi an thurin ania keini ang politic awanga pon lammi anga an chiar vantlang laka phar tluk khiala an ngai te tan chuan eng ang na tha ma hi be sei ve ngam chi ani lo mi in eng ang na po anuam emo a hreom emo a tho tura apum to chuan ama du thuin atidang lam le mai thei to lo chutia rei tak na ka zon hnu chuan tonglet tu na ka dil ve a exam na po ka ti tha ve hle a ma sela lung ina tang mek fapa kani ti min hriat chu ta ka wangin ka hna mu chu ka thok theile talowa hetiang aloni ta ka chuan na zon hi
hun khoral na mai ni in ka seta a ka bei adong hle mai zan khat chu lekha bu chiara pin dana ka om lain kan kailona mi kal thom chu ka hria chu vele kanu chu ka ngai tu chuak nga la an ron man vele don ta ni nge in ka lo ringa hemi zan hian kanu chu a thian tenen tung trai in khom na arukin an kala kele elisi chau chu ina chuan kan lo oma rin ange in secret police ho chu an lo lut ta a an mi du chu kanu ni lovin elisi chu ania a chen na an ena an hmu lo awangin le ka hnena omti an hriat awangin an lo kal ani engma soilovin elisi chu an mana mitui ta zoi chungin an hruai chuak ta a police pahnih te chu thu eng emaw min zawt turin an thu khawtlaya kan bungrua te an thlek kuala mi tu pawh hian communist rama chuan thuruk hi kan neya kan lekha bu zinga pawh chuan chutianga thuruk court tong hriat harna tura thupna chu a om an ringa lekha bu kan nga awangin an rin hlelhna chu a thuk hle a hei hi eng bu nge an ti deuh reng maya a then chu German tonga ziak te a then chu English tonga ziak te ania an chiar thiam bok si lo lekha bu a chuan engma thupoi ziak awm lo thu ka soi chuan an rin hlelhna a ti zual so zoka lo ngoi chip cham ro an ti vin hlur maya chu wang chuan keipoin phatmar a sawt dawn lo ti ka hriat awangin kalo uitui lian thir ve tamai maya ole khati chin khadu tok le phot meila bungriat na min lo ngai thak sak le theu don nia